tun trum chu savatha te thlir pe in hetia sava ve a kan chua na ramvel mun then khata te thil ton nuam lo le lo ve deuh te han soi chua han ti na hun ron man kan tum dewa amasa a chuan mom rang ngo chunga kol hok thla la tura kan ria tuma sakei thom awanga kan ral tit viau zan kha han soi masaila khami tum khan pasal thalam pang ram chuak mi papani kol hok kinara an tlante min ko mu turin kan hruaya keini puanin chunga ka thian nu nen kan ti mol lai khan o na chung kan ram chuak mi hruai te chu zial zu in an ti an thu thunga tia an omlai chuanin kol hok thla kan walak na lampang a khanin sakei ram thom an hriat thu an ron soya chu zan ni kan ria na ani to a kan ria na kha puan in mai ania wangle min hual tu kha ramngo dur pui mai vek ani box ya wang khan a boruak kha aral tik hop maya amai ro chu kan thian hruai te chuanin kan so thing la nei ang te kha an han deng ti som soka kan puan in kwal vel te chuan an han phu kwal vela ngo nei hianin so thing rim hi an du vak lo an tia chu wang chuan min ron mai du lo na tor kanin so thing te kha an han the kwala chu ti chung po chuanin a boruak tham kha an na khop maya sapui boruak hu hang hi alo na viau mai ti tatang khan ke pon ka hriat pha a ngopui chunga chuanin zana hi chuan eng mo ramri hi a om deuh chia reng thina mak deuh chu a hnu dewa phei kha chuan thil ram zong kha are vik maya boruak kha are duk maya kan thian te chuan beng seng siam lovin mani puan in chunga omila a hlom lawang min ti na tum ni se chu thoma chwa ma khan min lo thlir dai to ang ti ma sela tha kha amuang thei chuang lawani zun ram thiar tura puan in chwa san po kha a hu phur om tu khop maya nung lam ni se ngo anya malam khachule tle min a fai dewa kan puan in hnung luk khango ani ngal mai boxia jing thleng main ami thamana a jing hanin thiar po kha kal thui ngam kha a harsa a jing kara kol hok thum khat chu homa in wachang le ila ti kha kan nya kol hok chang po chon kan wa chuak ngam to lo kan tum dan kha chuanin jing kara te sawa kol hok te chu kan wa chang le anga choi kham lama muang changin kan ho thang chu ti kha kan nya amai ro chu kan thowa kan puan in te kan tel tha soka i rong po bol lovin kan ho thatanal na la tin hetia sapuya lo nai hi chuan mom rang ngo chunga khian khuwa aloi khi enga mozat khi loi an vula chung ho chu ngo puya tla thin ho kha kho nai lama hian an chuk thavek thin an tia chutia kan ho thak pa po chuan khu ta kho nai lama loi bualan ti mai tui lo tlin na hmuna khan loi ho chu an lo om khom khup maya an ni po chu sapui hlau chuan an lo tlan thla khom ni om tak ani amai ro chu khami tuma sakei kha alian vak lo chu ni mai theya hopa in ngal buala atniak kha atha kala honga chuti lutuk chuan alian lova kei pui lian tak ne lovin anu lavalai dewan yang te min ti saka mum rangtlanga khianin kumtin hianin manipur lamatanga tui vai ronzo thla in sakei hianin mom rangtlanga sa khi aron chang thinin an soya kar khat vel chung te aron cham thinan tia chu kan han tong fu ni om takani kol hok hi sa pina hon bi lenti heng mui lian pui ho thok chi kan nei zinga chuan alian ber dot tu an nia an ni ai hian vapol hi an lian zoka kol hok te hi mu tur an wang to khop maya ke ni po khoi mo hian kan han jin chuakin kan han tei chuaka kol hok hi mu tur an khat khop mai amai ro chu ni kum khanin aizol kho chunga hianin kol hok pathum lo thlok an thla kala fu hlau maya
rei ek lang lampan khuan an thlawk thla a khoi lai ya te mo hi chuan van nei chuan hmuh tur hi an la om le zau thin chawani chu tianga an tlem to ema wang chuanin ram chuak mi te pawh hian kan lo tong fu ani pawh in ti hlum lo ram ramila hum hal an tul to a kan ti chimit mayang te hla om to khop mai tunlai chu chung ko in dai lo na wangin nung cha sawat thla la te pawh hianin ka wak chuak hlei thei lo khop maya chu wang chuan video pawh hi ka siam hlei thei lova video thar pawh ka ron da hlei thei lova chu wang chuan in mi hriat thiam na pawh ka nge na pathian zara kan damanga season thara te chuanin thatharin video te pawh thahnem zawk tam zawk kan la ron da thei be seila ka channel hi a thei ang anga min lo the dar saka ka video te min lo the dar sak thin turin le min lo view sak zel turin subscriber te ka nge na tin la subscribe lo te pawh ina min lo subscribe sak zel turin ka ron ngen che ani adot le a chuanin dampa sanctuary chunga dampa tlanga khuanin nai ang reng tak maya savom thom kan hrele peka chumi tum po chuan ka hlau khop maya savom hi ka hlau hrim hrima etia savave a kan chhuat po hian ka hlau ber chu savom tonfu hi ani thina khamini khan zong vel tonfu be sein le dampa tlang khu lon hrim hrim ka chak bok nen guide pakhat hruain dampatlang kan lon chawa kongchan ve don kan kal to ang ti khanin thingdol kung ro pui deuh mai zung nasa deuh maya kan thu chola chuta chuanin thla te la in kan tong bor bora chutia kan tong bor bor lai chuanin kan chak lok leipong phe na khanin ke pha hlain na thel ro arap ti hriat deuh mai hianin ari ruap maya khoi lam hoin nge akal ti kha kan hre mai si lawa ke phei chu ka hlau man khop maya thing phe na khan bi ru ka tuma amai ro chu ka thian pa khan nim buk phe na khan heta hian lo thu ro helam hoya ron kal chuanin a thla lo lang che min tia amai ro chu ram sathla te lak du in kan soi thina aron nai tak tak chuan savom chu a thla lak chak na po ka nei to lo kan lam hoi khan a ron kalang ti kha ka hlau khop maya ma se van nei thak takin min hlat zong khan arap phei ruapa akal thoma po khanin savom ani ti kha hai rual ani lova van nei thak takin akal na lam kha kan chho zel na tur lam kha ani lo hlawa athom are nu engemaw chena khan tlang lam pan chuan kan chho le ta a chulai kan ho thak thlen chuanin khuwa kha athim tan deuh thut to a tha hi muang lo khop maya chuk zonga kal kan nia holam kha chu mi dam patlang hi chu lon turin chho deuh ngaranga ya kilometer nga don nin ka sia a san zong kha mau na ro tam box ti nen man ho thak to nen ka to su tha deuh zot reng maya a top lama phei chuang ka thian pa khan a ke in mau na kha kal thak pa in a chui fai na lai kha ka rap thata zela khua phei chu kan thim lut ta nge a kha mituma kan kal kha tun huwa ka ngai to le hian savom kha kan lam hoi khan local ta se ka thian pa kha pakhat chau mai ani sia ke engma kan si lawa kan che cheviau mai om mangi o ka tia ka gai throi kha chuan hlau reng su ka ruang kan lo chuan a khoi lawang che min han tina in ka thamuan pui fasat lawani khalai kha chuan dam pachung hi chu sanctuary ti taka ramsa po mun dang ai chuan an latama heng ke te chi sang le savom te po an la oma
abikin zong te phei hi chu an la thahnem khop maya khoya mo han kal kwal hianin achang chuan kan ti tlan che ur thina amai ro chu an thla te an che zia te han la tur hi chuanin an tit ve ema wang hian nai taka tangin alak theilawa alak na hla thina chu wang chuan du thu samin an chetla an video vel hi neya har khop maya tuna kalak po hi hla taka tanga kalak ania wang hianin a video hi a che a full zoom a han ti phei chuan a che lo thei thin lawa chu wangin in lo hriat thiam po ka dei sei ani tuna zong kan ti lan ho hi zo zong kham zong kan ti thin ho kha an nia a pachal chu an lian ve thei khop maya keji som paruk chuang zeta ri te po an ni thei thin ani tuna mi hi chu ram salam thom po ni lovin ram mi an ti thom ni in ka ringa heng youtube pa hianin pasal tha ho tun ma an che tlat na te a an thom hriat chi sang sang hi kangai tha fo thina chunga an thil ton te kan ngai thak hian khami tuma ka thil ton po kha ram mi ho ang chu an ni ve nge yang ki karing ta devatin keima po khan nuam lo ka ti ve le min tham ve deuh tlata wang khan han soilan ve hrim kan du'a dampa sanctuary a an kem pakhat tuichar kem an ti khu apil ril khop maya khu ta luidung kan zo tha a chhorpial tlang hnuai lampang deuh hu nin ka hria a tuichar lui le selling lui infin na bul bor vel khu ania chumi tum chuan guide pahni rin omle fel tak tak hruain ka zuk kala kanau hruai te nen kan in zui zel chuanin sawa le thil dang po mu ilak kan ti tlan che mai do na chu wang chuan anni pahni chu kema an lo oma keimai in lui dung ka zo chowa thui tak phei chu manin ka zo ngam bik lawa kunglai chu soitawngin apil rila ramsa te po ton thei ania wangin thui tak mani a hmeichhia phei chu kalngam na chi ani lawa tui tlem na lai dewa chengkol le ngate vel an leng hiai kha an hmu noma an tha te kala ka thut lain ka chak deuh lok beng ina a ri lo chhuana nia a hriat ang akan te khan lalutuk ni lo ka chak deuh loka thingkung lian ang reng deuh chulai bor vel chunin ka hria thing sat ri ang hi ari kau reng maya kan dinga kan hoi chawa kan thlir wang thina khwa a hlan na samai sia chulaya chuan tuma thing ron phura thing ron sat toran omin ka hre si lawa kan ngai thak on thing sat ri ni nge in ka hre box sia kan dinga akha tokin ka hoi chho le thina darkar chan ve vel don chulaya chuanin thala vel chuan ka thu ka oma nakina chuanin thing tum lian tok tak mai ron lum thla sun ang hian a ron ri thlata suna ka omna lai korkha alian lova chumi a ron lum thlak na chu ali lampang nima se a koralen lo wang khan min delang ti hlau khan ka ding zuka ka han hoi chho ngala nim che a ron sut thak chet emokha a che pakhat ma a ombok si lova ta chuan ama ari ka hriat po khanin engma thing han sa chet angkha a ombok si lawa karil ruin a ram huai thing kit an sei ang chi hi aniang a ti na kha ka nei ta nuam kha ka ti ta vak lawa tin lau chelu tok phei chu ka ni lawa lau deuh ro na kha ke ma ron om ta ka khan ka let thale ta kanau te ke ma ombula po chuan ka zuk soya ram huai thing kit nin ka ria khilai a khian a ron ri thla suna khati chen hu om si lo katia ka zuk sei bora chu yang ram hnuaia che thin tena thom an riat thin ang hi an han sei hianin ain anem wangin keipo ka hre ve ta niang ti rin na ka neya
tin dampa khu chu ngopui tak tak te alani hloma wang kwan mi then khat te pon ton hriat eng emaw an nei thu an sei thina tin chu kan soi ve mai mai ani